Baraba bung somli pathumna a theito pachakin akala khopui chung chu alut thuaya kawthlera chuan mipui chu anlo buai nuai maya kongpo kolo khopin anlo in hno buaya a then chuan thlan te chu anin hong le ta khovel atop don ta ani ang an ti a war le deuh te phei chuan an chung te man laia thi to hnu kha lo tho le ni awm te in an soihlom boka Nazareth mi thole thu chu hmun tin maya chuan an buai pui thava Baraba chuan kong han keu ngial thina mase ama kalna tur tak ngial po a hai ko hlei theilova atopa chuan Iskariota chuan a fapa Juda ruang chu jing taka aphuma Bethany lampanin a fanu zong turin a chuak dai ani ti a han cheta a chuti chung po chuan hmu mai thei ala in be sei fawa nima selaka ya fa in lama kaltum me pui chuan kong chu an hno thlata akal thei ta chuang lova nakin dawa chuan thlan veng tu rom sipai ho kha pontia pilatan chik taka azo hnuwa ka ya fa hne na atira chung ho chu mi pui chuan an lo rui ani ti chu a hreta a mi pui chuan hmusit tak hian an lo au khuma rom sipai zungol vei ho mi thi thlan po veng him zo hleilo an ti a then kha chuan khoya nge Nazareth zol nei chu tu nge Sanhedrin ho thlan kong khar charna chu hong engtin nge Juda tel chu in ti tak min pikir le ula keima anin kan han kheng bet nun le ti ang an ti hloma sipai ho chuan ngai thak sho man ti hle a Kayafa in an thleng don trep ti chuan Kayafa chu nizan lama mi in phil tumin an beya natakin an hliam ti thom te chu an hreta a in kailon bula Nazareth mi zirtir zinga pakhatin a vit faka atlan san le ta dai ani khubala kan tumani nge yang ti chu an tlang than tir dan ani doctor po an lo ko to a ani chuan thi na khop em tur chu ni in a hrilawa ma se tu ma tlo an phal lawa a in hung na kong khar po chu an kal thlata anu pui rakheli po chu a en kol tu satli ang lekin po na chuan a thua a du zong lam ngai changin a renga chuti taka dim do ya an en kol chung po chuan kaya fa chu a beidong deuh hleka a han room le hal thina ana apuzun in abiak na te po chu a chang takei lo ani chuan kaya fa tul uklova te hian in ngai to ha ani ange temple rong bol na thila chuan hei keipo ko oma a tula piang chu kalo ti mayang chu thaphang reng su ente he chemte hi itluk na bula khan mu ani a chu wangin nangma tha tum tu che hi chu kan zon chhuak nge ya dikang ati a kaya fa chuan khoya mo mi han en tir te u atia ana chuan hre tak chungin han pe a ani chuan thinrim om zet hian a han ena kanupui ti lo chuan min chho san vek to u biak fal ka du e atita a ti chuan an chho san ta hloma rakhel local nai te he chem telem hi I hmu to nga yem I hriamo ti in an zota ani chuan mu om te e zuti ti ta ni kha gapria san an angai hruina na ape ka ni kha ati tamaya kaya fa chu azak hle a ni zuti ti chem te ni a unau pa athi awangin aril ru aboi thuta ti chuan azana zanin lokala tu ma hriat lovin mi vit tangot mai ani chu wangin he chem te hilala arukte in huana tui chhun chhuak khan chu thlak ro tu ma hne na soi suang che ati a rakheli chuan o judit iwa han khongai thlak tak em ati a kaya fa chuan I khongai elo a han tia khongai te reng mai ati a zakmai sen op chung chuan kaya fa chuan keipo ka khongai dik che chuan ngai zon po ka ngai zong ani a han ti taroi maya rakheli chuan ka hria sin kaya fa ka hra khopa sin ati a kaya fa chuan ama awang chuan ilaka hian karin omlo to nge a ati le a rakheli chuan chutiang thleng po chuan ka hria e ati ve le maya thareng si enga nge engmai soilo pui ti lowem ni kaya fa chuan a han ti a rakheli chuan iti du da na hnuaya om tura kapa in min tir lui lai khan imi zia zong zong hi chu ka hrezo vek to a chu chuan ka mei che thin lung nem tak hi ka pathir tukin atwai rum to ani chu wangin engma soilovin ko om thei mai ani pui ti lowem ni iti kha chu nanga hmangai na derdep lu tuk hi thla khlel ngai na reng ka hrilawa chu wangin pui ka ti lo mai ani ngoite isoi sei lo jok te ang kazir tam to boka kei chu ngoi choi thei tak kania kei chu inu pui nangma ngai dana phei chuan ui chou tluk lek
inamima ka iti du da tur ka ni maya chu wangin thina in kasal tan na ata chu mi chho ma chuan eng ang po in mi ngai sama la ka tur zelang tin iti sachak na uma idu ang anga i khosak po hi poiti na reng ka nei phalo abraham kong thiang him zo tu ini a ani chu pathian mi thlan ani a chu pathian ngei rong chu nang po ini bol thina nima sela hetiang dot le mihring tetlin lo na po mal som du tu ni lo pathian dang hi ke zongin ka bet to zok to na ni ati a pasal chuan makati hle a chhuak tur chu kaya fa chuan vin zet hian a han kova enge ni atia kaya fa chuan engti zia a khatia mi han cham sak ngam mai nge mo ini le a han tia rakhedi chuan imiti du da na awang hian engma hi hlo ka nei to hleinem zuti tin hmangai na le khongai na wanga khovela ta thiar filim che atum na khairo chu kangai sangot mai hoisen ka ti a lo tling sela po ka ti tak mewani ti pa chuan a chhuah san ta a chu vele ana le doctor kha anin zui lot ve a ana chuan in leng tur te kalo nar zela nima sela thuro khol le man mo thlak chat maya om tlat maya a han ti chuan kaya fa chuan eng thilmo alo ti vara ani chuan pilata chuan asipai te chu i hne na aron tira than veng tu te chu an che sual dewani ang than po a in hong kaya fa chuan doi ze pho an va han ten om ve Nazareth mi chu a thole e tireng reng su se arwang chu om lo ma se ruk bowa pu jok ro se khoya nge doi ze pho chu rom sipai tlak tlai lo ho chu pilata chuan a han tirmo han lu tir te u ati a Maxima sa chu galba sale sipai dang shoi chuan a lo lu ta kapu hun lo tak maya na tak tuara i online kan ron ti buai don che a poi ka tingot mai nima sela ram op tu thupek chu kan zoma tur tlat si a kan thlan ven chu a thlon ani ta van lam thil ti theina chu aron in rula thil mak tak chu lo thlengin Nazareth mi chu a thole ta ti hril tur che hian pilata chuan mi tir ani a han ti a kaya fa chuan vin zet mai hian do theipa chu tiang dot mi fa tur chuan ani mo i local mi va han hlau lo ve nang chu a ho tu tur po i nei hleinem galba sa ni kha aman han soi te se ati a Maxima sa thinrim chu a insum zo lo thela kapu itongi insum kar lo lua ani e tun thleng po in zudai ram chu rom sarkar hnuaya ani lom ni alom nang po kai sara hne na tong trai na hlan tu pui thiam ve mai bok ini lom ni dot ka soi azong lo mai dot hi ka hmusita chu wangin ka thil hmu te dik taka ron hril tur che in ka lo kalani ati a an thil hmu le hriat te chu akipa koin a han hrila tin galba sa phei chu ala tong theilo fo ni ti te po chu a hril ta a kaya fa chuan ka du thu sam anga ka lo ti talo kha o asa kha chandara uilo eizo tir tak vek tur Galilee ruk ro havin an pu ruang an ruk bo thei dan tur kong alo om chu apoi mang take ram huai doi mangin nan ti ani pekang chu ke zongin kala oi thei chuang lo mi thi thole an om ngai lo awangin galba sa chu atong thei lo ti mo ma se abeng chu angong tel lowang chu mo zaizir chuan abiak theiang ka ma a han din tir te u Israel te pathian hming chuan zaizir tarin mi chang nge yang ati a sipai pahnih chuan galba sa chu an rong kwa pheya zeng ang mai hian a khong tlata kaya fa chuan galbas a han ti a ani chuan meng pual de urum chung hian kaya fa chu aron ena kaya fa chuan makati hle a lau po a hlau de urova galbas ni zan lama inral ven chan chin chu han soi te le tong thei ni chuan i o ka nge in mi chang la i tong thei lo ani po in zaizir talin engin nge rom sipai huai sen than khom chu chuti taka ron vo zam che u a thlona thlan ven tir ta che u ti in a zo ta an be sei lo tapin chhana chu aron chhak chuak ta Nazareth Isua pathian nung fapa chuan aron ti tatlat maya kaya fa thinrim lutuk chuan maya han ben mai hi atuma nima sel ana chuan lo dom mana thinrim em mai hian chua pui fat ro u phuar ula that ngal ro u kaisar hne na ti hlum turin ka hrilang aka te kha no sak ro u roi chuak fat ro u ka ti thu in oi lo mange do thei ho rom misual do ize pho ati ta phiar maya Maxima sa hne na chuan chuak vek ro u galba sa tong theilo po kha alo thazo ka ni kha amo ero chu he thu hi hetiang mai hi chuan a top don lo ti hriang che Galilee mi emo rom mi emo ina anno man ma ka min bum koi tur chu kan ni bik hleinem ati a
Maxima sa chuan engtin ma achang lova galba sa vek chuan ente u engram huai nge mo he zuta pui thiam ku chunga hian omle Krista thattuka atang chuan hrimhun lo au chhuak ani hian lo mo a han ti a ngoiro misualpa ana chuan lo ti a galba sa chuan nang zuda pa khangoi zokte Tiberias sa sipai thi nanga thu hnuai phak kan ni lo hi ati ve a ana po chu athin urve ta hi a sipai ho tu in kho sakzia hi emperor hne na chuan kan thlen nge yang ti shiro tunge Sanhedrin ho te charna chu hong ti chu kan la hriang chu nangni hi aveng tu te in ni si a kan la chui chuak khopang ana theyang berin hreman ni bokang a han ti a galba sa chu anui maya in du le van tir ko te hnu chu in chui don nia van thleng pu in chui nang che pui thiam suak tan chuan a chui khir lamani ka ring ati san tamaya galba sa chuan sipai ho chu a hroi chuak ta a ma se pakhat chu a hnu khoya chuan a han khut lai deuh hreta ana chu a han kheu ru a pui thiam lal hne na thuruk hril tur a nei thu a han hrila kaya fa hne na chuan ka fapa he sipai hian thu hril tur che ani e a han ti a kaya fa chu a lo menga kapu thil tangkai deuh mai tur hril tur che kan he sin dik cha chuan ni zan kan thlan veng chu Nightingale hramin min oi mu vek hloma Maxima sa soi ang thil makha kan hu reng reng lo zingkhua alo wara thlan kan ron hosan nuwa konga mikhwal pakhat emperor chinchia na po vong hi kan toka ani chuan kan ral ven dan chanchin te min zo nuala tin chumi chuan baraba po a hruai nge a han ti a hliam na po hre chang to lovin kaya fa chu alo thu chhuaka baraba mo ati a ni e baraba ruk mang khamole ati a kaya fa chuan hlim hmel ron puta a tlangwal I thumin hrilh beng var thlak taka wang chuang ka lawm e nakina lo kal le la lawmana rang ka chak tlang ka lo pe ang che I soidan chuan in mu hil veka thil mak engma in hmulova kalkunga baraba in ron toka chuti zong chumo baraba chuan Nazareth mi kha atan viau reng ani azir tir te zinga chhiar tel tur ani ang ati a sipai ho an chhuah fel tak hnu chuan kaya fa chu a han mu a athin urna te po kha a kian tak te huai awangin tui takin amu hilta a baraba bung somli palina thansa phul kaya a hreuh hnu chuan baraba chuan Iskariot in chu awathling thei tawka in chu alo in kal thap maya chia lo ho zinga po chuan an pu omna chin hria reng anom lova athuken po chu hril tur chuanga hriat lo wang chuan kirle mai chu thaberin a hria a kongpui chu la thol chuanga a rin lo awangin pumpela akala olive tlang pan na konga hian mi then khati an lo ding khom laya awakal hnai chuan pakhat chu peter ani nge in a hria a tin midang po chu an silfen atang chuan Galilee bialami an nei ti a hria a nima sela an ni chu belova kalpel mai atuma nima sela peter chuan alo awa hre tak chung chuan ava pheya hei hi baraba lalpa aya zuda te hne na an chhuat tak kha ani tuna chuan a sualte a sim to a kan zinga tela kan som ve don lom ni ati a an zinga pasang deuh chuan thianpa kan zinga ilo tel du chuan kan lawm ngotang chu an khen be akha a thole to ti hria em keini a zirtir te hi chu kan lungai to reng reng lo ami cha angin Bethany lama kan kal photanga Galilee rama te kan kal zelang chuta chuan min tok don si a ati a baraba chuan khonga in ihning min hril theim ati a ani chuan ka hning chu Johana ani ati a Petera chuan kan hne na local ve chu idu em lalpa po kalkonga kan tok mial mai theyasin ati a baraba chuan kei chu ka hmudai to sin nangni chuan in la hu ve lo ani chu mari bangdalini suikha in hria animo an in biak lai ti khan kei chu an bul loka ka ranga sin anung le ti chu ka hre chiang alom nima sela aral tamaya khoilama nge akal tak ti ero chu ka hrelo a thlan po ka en vek ma se a om to lo ati a Petera chuan keini pun a thlan chu kan en alom ati a baraba chuan pute u in mi som na chu za om ka ti hle a ma se kong hran zo tur ka nei awangin ka lo tel ve lo mayanga kei zong mi sual ber rin hlel na akhat ka nei a nima sela nang ni ang mani zirtir tu po khongai na nei hau lova phatsan tu te zinga hi zong ka chetla chak ngang lo ani e zude Iskariot a hnung zui po kha ka chak zok dai min hre thiam hram te u ati a
an ngoi thap hloma atong kam chuak chu makan ti hle maya an ril ru chuan hetiang hi khopui mi te tong du dan chu ani om si taka an ti hloma baraba vek chuan baraba kha kan ni a ka hminga tangwat po hian ka sual zia chu in hre thei ngal ma in ka ringa ruk mang ka ni ba ka tual ka that boka chu wangin khowela hian tlak tlaina tur reng ka nei to lo engma hriat na le thiam na po nei ho lovin keima sham sham hian ka sham ve mai maya ama ero chu ka sual hi zep ka tum reng reng lo ka ni lo pui chu ni angalan ka tum ngai hek lo ka sual e ma wang chuan ke te lu la tong chu bara min khon sak ho lawang ti po ka hrena chungin ka ngai dan ka han sei ve mai mayanga Nazareth mi kha athi tak tak lo ani ka ring a chan chu tukin zinga khan chu mi chu damin pilata hma a an thlen lai mel ang chia pu khan ka mutlat ani ama ero chu eng mak tak hian ama chu atuam vel tlata a hmel ngai dia kala puta wangin hai ron ani lo a reng reng thua cross a khan athi dang po ani mai thei tin thlan dai nuam taka an handa hnu khan lo har chhuale mai thei ani bokin na langa ama kha thil ti thei takani awangin thlan kong khar lung po alum sun thei nge yang chu wangin a thi a thole ni lovin a thilova thilmak ati te zinga pakhat ang ani zawk ang ti chu ka ring het tlatani nangni po in rin dan dik tak han thor du ngat ula chuan karin dan chu in trom ve nge yang ati a engle khole Nazareth mi rong chu bolin nangni ang bok khan a hna chuan ka cheng ve to a ka zirtir tuwa ka pum to a petera anga phatsan le mai tur le a hmel ma te kuta hlan le mai tur hi chu kan ve ho lawang ati a atong chuan petera chu adeng do hle maya chu wang chuan petera thin ur chu alo in sang ru ve trawa nang mi torot dan le hrei po hramang lo hian kan din hun hlo om zia kha i hre phalo ni chu ati man chawa baraba chuan ka hria asin midoi zep ni dan ti lo hi chu engkim ka hria in zirtir tu in chuan em chu pathian ani ngat chuan emo thina ata alo thole nge emo ani ngat chuan keimi sual baraba nge na hian lokalin ron in lanang hniang alo kala wanga hlawa ka thi pha hian na tur po ni se local ro se ka hnen nge ya hian ron in puang sela thu ron sui ro se ti chuan pathian ani zia chu ka hria anga ka ring hlel to lawang in soidan chuan nangni chuan in hria a ama ero chu in ring hlela ama chu in tlan chhia san hiala nangma ni wang vak hian ania rin harsa ka ti ni pathian ani nge ring in ti si chuan enga nge ani chu in tlan chhia san a han ti le a zirtir a hmangai anti akha amit tuya tla zoi zoya baraba soisei te su khai kan thiam lo zia chu kan hai bik lo nima sela mihring ve mai bok kan ni atina ni hi ati a baraba chuan in ti thu pui fun tak hian ni adikani mihring mai kan ni a pathian rong bol tur chuan pathian kan ni ve hi angai reng ani mithen khat chuan chhia le tha kan hria ta wangin pathian ang chia kan ni ete an ti thin ka ngai ve dana ero chuan chhia le tha chu kan hrete me umaya nima sela a chelam kong chau hi kan thlang thina a thalam kong ero hi chu kan zo du thin lo ka tongkam amoi lo dewa wangin in ni ngai dam ka dile milungai mi beidong ril rumu malpo nei to lo kani a tuna chuan nun po hi thlak len ngai na reng ka hre to lo in hne na chuan ka local ve thei lo na a tuang taka in kalzel thei ka du saka cheu in lalpa chu in hmu chuan ama hmangai thei tur khopin en chiang ang cheu chibai dam takin ule ati a petera chuan ngoi ri te imi dem na zong zong kha ka chan ve lo che in a filnang he thu adem tur ber chu nangma in i hria a heng ka thian te hian an hriat ve lo awangin soi turin ka hria i thian mi khwal pakhat ne na inom dun lain ka hril vek to chakha kha hmeichhia i du em le aming chiat po i hlo em kha alom dem tur zok le hlo tur dik tak zok chu ani chu wa hau ta zok che nangi ni haulo chuan tu nge hau ta ang tu manan hau reng reng lawang meiche om thadu lo piang hi mi pa chuan an lom si thina an khosak dan polo lutuk hi an ma ni veng tu ani thlak thin ati a baraba chuan peter ila doi jep cheu don ani mo i fel lo na chu meichhia wanga pu itum rok ani ange a meichhia thlak e mai meiche tong kamin a vawzam theile meiche mit mei na thlem thluk thei mi hring chu juda ai khan i thawal bik don emni pu mo tur zong zong te su khai mani mong hlim mai ani e
mani fel lo na zep tri tret lova in phor mai hi ami tak na jok da yani ati lai tak chuan zertir ho chuan le lampang chu an hoi ta hu hloma baraba chuan makti deuh tak hian a han en ve a getsemani huan kong olive thingbuk hnuaiah chuan hmeichhia kawrfual var ha hi a lo kala ral khata tang pawh chuan zutiti ani tih baraba chuan a hre thei ngal mai a a hnungah chuan lungai awm tak hian magdalene khan a rawn zui bawk a rilrubuai tih hriat reng reng hian zuti chu a chang le a tlana a chang le a han ding le chawp thin nakinah chuan an din khawmna chu an lo thleng ta hlol mai a baraba chuan a va pan hnaia a kutah chuan a han chila nimasela ani chuan a lo duh zawng lo mai a a kut chu a theh per dawra a kal suna thaw hlop chung chuan a ding ta renga tlun ang mai hian a khur hlok hloka a he te chu a lo duk zo ta a amit meng buai tak chuan petera chu a han ena khoya nge lal chu a huana tum thing le pangpar buk hnuaya ka hmu ngei kha nimasela a om to si lo thana tangin a lo tho le ani ti chu mi po in an soya ram huai le angel te po in an soi si a nimasela ka zon chiam po in ka hmu zo si lo mu ka du asin male zoda chungai dam turin ngen ka du ani zoda la chuan min ho em mai si a lal chu hmu ka du ani ati a han ngoi wang fanga asam chu a hnung lama chuan a hui chowa limhmel putak hian zirtir ho chu a han en kwal den dena amit mei chu thil zo nei ni om tak hian a langa petera chuan ngun takin a lo en ranga chutia zutiti han hui kwal chuan zohana hmel nel om tak mai chu a va hmu fu a tap chungin a pan pheia a hma a chuan a va thing thita a kut chuan a han ban chowa kapu thaber min khongai ro kei chu suala khat kani a tuma khongai na chang po kalo hrangai lova mipa te hi khongai ena po kalo en ngai hek lo kanu tapa ngei po khongai na reng kalo nei thin lova nima sela tuna hian ka riu ru alo dang lamta kanu tapa wang chuan lal chu ka zong ta thung ani ni zan khan zel angin ani chu ka hmu a alakal hlaman hau lawang ka zel hmuah chuan lung chunga hian alo mu hila hling lukhum thisen kai luam hi aluwa chuan a awm boka aruang tuam na puan kha asil fen nei chu ani maya chutia amut reng lai chuan khovel hi ama a chuan ama chibai buk turin a lo kala khovel mak tak mai khovel zau tak mithi te khovel chu abula chuan an local khom ta ani chuta chuan minung hlim thla ni om tak hi an ron in hor khoma nun na kan chel theinan thi na chu ti hlumina om ta ti in an lo au ruala ngai te kapu ngai thate chumi te zinga chuan juda kha alo tel ve a ke chuan mi a hmu ngei be sein ka lo thlir ranga nima sela ani chuan amit sir po in min mel chin du ho lova a honga hlin na hnu ma kha a om to lo wangin ka ngai thasata ke chu kho har takin ka omna a ani chu hlim om tak hian langa nakin dawa chuan lal chu alo thota a amak kher mai a hling lukhum te kha arasia an lo chang zota a silfen te chu mei al eng taka alo tang ta boka jing ni chuakin khovel a han chhun eng phut ang mai hian khovel hi ron en ta hian ka hmu a mithi thana phum to zong zong te kha lo tho le hian ka hmu boka khovel chu hlimna hlir in a khata nima sela chu ro puina a chuan thu thin thong tak mai alo ri chuaka o ringut mai hian tuna tang hian tharau tin reng chu thi theilova siamin anom ta a nun na chuan leile wana chatua na tan ro rel ta nang judit is kari o ti chau hi mi thi om chhun chu ini e min ron ti tatlat mai ani chu ati a soizong te po chuan ala tong thangam manglova zohana thlaphena chuan bi ru tumni om tak te hian a puan hmor te chu a pota a in hlia chawi chawiya ani chungoi rangin na dinga khongai om tak hian a en renga juditi chu otrial deuh rian hian a han au chhuaka a in thing nor nora a tludon ta a magdalene kha alo kal hnaya akuna juditi chu onem te hian a zobia a nima sela juditi chuan magdalene chu a omve ti po hrelo ni om tak hian zohana ngot chu a en tareng maya kapu zaidam han ngai to ve ma te keima chawa ka han thibik tur kha suang to po ka suang to ngam lo chutianga khovel mi zong zong hlima an kha lai chuan ke chu mangang le shom ti in ka lo le jang don ani angmo rap thak lutuk ka sual wang le ka at luat wangin an chia zong zong chu ka chunga atata a kong shula lungtum akalapiang in ke balta nana an to thin ang le ka hian ka tang don ta ani chu atia
ka hmel te pawh hi a tha nima sela enga ma ka chhor bok to don si lo mangai na te pawh ka nei nima sela mangai na chuan mi chan him zo to lo leilung le a chhunga zong zong ten chatuan nun na a an om lain ke zudi ti chau hi an chedong chunga thi tur ka ni don lalpa chu ka mu chau lo chuan chu ka chan tur ani ti o in min hril ani chu wangin lal chu mu ka du a huana la a om to si lo zuda la alo kir to bok si lo ti ngai na reng ka shelo ka thian khonga in min tran pui theilom ni lal chu ka mu ma lo chuan zuda chu alung oi theidon si lova a han ti le a